le voinia doctrinal department te pathian in zirna hun thade mai min bo sei sak le a alo mom hle mai voinia kan zirlai kan zir tur hi zirlai parukna pathian misringa lo chanchan ti kan zir dona doctrine a zirlai zong te khan gun dawin mani om huna kan lo ngai thlanga thome pathian thu chiar tur hi zohana bung khat chang somni pakwa le zohana pakhatna bung thum chang ria thu an ron da zohana bung khat chang somni pakwa chuan baptist tu zohana ni suwa alampana local a hmu'a chuta chuan enteu pathian beram no kovel sual kalpui tu turso tin isua chanchin alo soya tin zohana pakhatna bung thum chang ria thu a hian ti hian in zia ka thil ti sual tu chu diabola tanga chuak ani diabola chuan atira ta thil ati sual si a pathian fapa lo lan chan ber chu diabola na thote ati boral theinan ti kha ani a ti chuan leile chunga thilom zong siam tu van borok zau tak le thil ro pui tak te siam tu universe zau tak mai i siam tu pathian ro pui le kim ti thei kha eng wangin nge mi hringa lo chan ti kha kan zir dona chu chu ngai tu tham tak ani a pathian mi hringa lo chan ber chu evi le adama until ti swal awang in khovela swalna alo lu ta evi le adama kha an bo chiat ma khan pathian dan kha an bo chiat ma in chi lo thla man ta se chu i misual tha diabola tha kan ni kher lo mai theya ama ro chu i an bo chiat nuwa chi tha an ni awangin chi chia ti kan lo ni ta chu wang chuan dam chunga sual boya tang turte min chan chuak tu le diabola na thote ati boral thainan mi hring te ta na chan dam na hna thok turin aron kalani pathian mi hringa lo chan i atulna le an thote voinia kan zir don ani heti hian zona theya pathian hen nga tinge eden huana theira ei tur kha asiam tel kher ti kha zona thina siam lo sela evi le da makhanan bo chelo ni mai tur tin nialna thina ama ro chu pathian hian du thanna mihring te ta na min pe a ati luina le a thlem na manga mihring te ama lama hi phi tum lawa an du thanna mang nge ya mihring te ama lama hi phi pathian thil tum ani a ti chuan hon lai taka khan theira anda a chu ei lo tur te ni a sual hi asiam sa lawa ka ei lo tur ati kha an zom chuan i danan bo chelawanga pathian dan an va zom lawa pathian dan kal zonga thilan vati chia khan sual lo piang zo kani chu setana a pathian ina a pei thlak dan a hrem dan a hrem chan te po ani a chu windia nialna thei chungchang kan soitel duwa ti chuan pathian mihringa lo chan pakhatna chuan chandam kan ni ve theinan chandam kan ni thei ve na turin ti ani a mihring te hi pathian in min siam dana chuan ama an na neya ama ne na leng dun tura siam te kan ni aron ti a ama ang ti hian pianjia le ni phung hemi kan taksa figure lampang hi bible in a ko tum ani lawa pathian in an puya siam kan ni na tak chu tir ko polana soyangin thutak felna le thiang hlimna ne siam kan ni na lai tak yani pathian hi thutak le felna le thiang hlimna nei tu ani a tu tiang chuan ama an puya siam kan ni na chu thiang hlim sual kai lo
chu tianga siam chu kan ni a chu pathian in ama an puya siam kan ni na chu ni evi le adam po kha thu tak fel na le thiang lim na ne siam an ni a ti chuan ama ne na leng dun tura a siam te kan ni a ma se diam bola thlem na chu evi le adam ten an do zo lo wangin thei rai thiang lo kha an lo ei ta ani chumi atang chuan mihring chu suala a thuta a eden huan atang khan no chua an lo ni ta a ti chuan eden bo chiat na awangin mihring te chu chan dam ngai pathian ro puina chang zo to lo kan lo ni ta ani bo chiat na awangin chan dam ngai pathian ro puina chang zo to lo an ni a evi le dam po kha eden huan atang no chua an ni a eden huan thiang hlim taka leng tur khan an tlak to lo ani ti chuan bo chiat nuwa evi le dam chi thla atangin chi chia an lo pai ta a ti chuan evi le dam thla atangin kan local zela suala thla suala shin nu chunga tang renga suala paisa kan lo ni a chandam kan ngai em em a chu kan ni phung chuan pathian nen min thlen tir theilowa chumi tak chu pathian nen kan thlen le theina turin kan pathian kha mishinga aron changa min chandam turin khovela alo piang ta ni ti chuan chandam na na thok tura local ani zia vantir kovin alo soya ti hian alo soya ani chuan ami te an thil ti sual laka a chandam don si a an thil ti sual laka min chandam don ani berampu te hena po voina hian intan davida khuwa chandam tu opiang ta lal krista chu tin berampu te hena vantir ko te khanan lo soi lok bokani chandam kan ni theine turin kan tan cross sakhen bein oma ti chuan athia phumin oma ni thumni ni sari ni ma saber tu ka a thau le ta a chu chanchin tha mathai marka luka tenan zia ka krista thina phuma omna le a thole na chu kan tan chanchin tha alo ni ta ni enge chanchin tha kan ti chuan a kho tun lai christian in ti tam tak chuan e pathian thu an ti mai thina tin bible thu hi chanchin tha tin an soi mai thina ama ro chu bible thu zong zong pathian thu zong zong hi chanchin tha ni vek lawa mihring te chandam na tur ta na pathian chanchin tha dik tak chu krista thina phuma omna le a thole na ka thu kha chanchin tha chu ani a apostol te pokhan he thu hi an hril ani chu mi zong zong te chandam kan om theina tura lali suan min buat sai sak chu ani i chuan panhina chuan mishinga ron chanchan panhina chuan mishing te aiwa palai na min tho sak turin ti ani a isua hi palai ani boka a palai saka ani boka ka kha lo sheta ila bo chiat na wanga mishing te sualfa kan ni na pathian fa kan ni le theina tura pathian le mishing te inkara palai na tho hi pathian mishinga lo chanchan poimo takani ama pathian na kha a palai saka ani a ti chuan kha pathian kha mishinga aron changa a pathian na program kha mishinga ron changin a pathian na program kha aron ti hlotlinga ti chuan a pathian na kha a mishin na kha ron palai sakani khalai kha kan lo ngai sang ti hloma ama pathian tho kha a palai sakani a ti chuan mishinga ron changin kha pathian ina a program kha mishing te chandama tumna program kha a mishin na kha na ron ti hlotlinga chu palai sak aron ti ta ka chu ni a pathian fa kan ni le theina tura pathian le mishing te inkara palai na tho hi pathian mishinga lo chanchan poimo takani palai rin om ani a isu hi poimo em ani a mishin atang chawin pathian ma mishing te ai min o sak theya a palai na tho awangin pathian le mishing te inkara khan in rem na alo om le theita ni isu krista palai na thodan hi pa pathian le mishing te inkara thokin pathian le li su chu a shana om banga ngai thei ani a ma se polan pathian chu pakhat chawani aron tia tin adot le a chuan pathian le mishing inkara palai pakhat chaw a oma ama chu mishing ani isua krista chu mi zong zong tlan na na in pe chu tin polan ron soya tin galatia bung thum chang som hnia chuan tin palai reng mi pakhat laka palai an ningai love pathian ero chu pakhat ani a palai sakania a palai ani boka polan min silfia atum chu isua krista pa pathian ni na le
mihrin na om kop thu ani a pathian Isu ani na chuan mithi akai thawa dam lo te ti dama sual te ngai dama mihring Isu ani na chuan ari la tram theya lungai hle boka tin atrap ve bokani sual na nei lo mihring Isu chau chu pathian ma palai na thok tlak ani awangin mihring te ai win palai na bin tho sakani ti hi polan min sila tumbera chu ni pathum na chuan mihring aron chanchan pathum na pathian hne na min soi sak turin bidang apa san oma apa hne na wa min wa soi sak tur ni lovin a mihrin na khan ama om reng pathian hne na khan min wa soi sak dom ti na ni mihrin na le a pathian na kha kan thiat fial chuan boina tur om lo ni a pathian na khan thu na ya tum ma na ya chu tum chu mihring aron changin a mihrin na khan ron ti hlotlinga ka a mihrin na khan pa hne na min tong trai sak thina min dil sak thina mission hne na atong trai chuang lo en ti na na kan zai in khom na ka tharau thola hlim takin ti te o ka tharau thola isol na kal san ro ti te kan sa thina kha hla kan sak khan midang tharau kan wa aw lowa kei mania om tharau tho kha kan wa bia ti na ni chu tiang che chuan I suwa po hian thu nei na nei tu ama a tharau oma kha a ko chunga ama a tharau oma kha a mihrin na khan awa betrina awa tong trai thina thil adil thin ani chu tiang chuan zona pakhat dam bung ni chang khada chuan kanau te u thil in ti sual lo nan heng thu in hena ka zia ka ni hi tin tu point thil ti sual chuan pa hne na min soipui tu Isu Krista mi fel chu kan nei e ti thu kan hmu a pathian mihringa ron chan chan poimo tak chu thil sual kan lo ti palpoa pa hne na zangai na min dil sak turin ani ti chuan mihring te hi evile adama bo chena wanga chak lo na nei thil thati kan du lai puwa thil sual ti thin kan ni Isu hi pathian ani ti kan hriat nuwa ama minga kan sual te ngai dam ani theine tura baptisma kan chan nu le tharau thiang hlim baptisma kan chan nu hian ti sa chak na kan nei hi alare mei big lova piang thar chan dam tur kan ni to nuwa setana thlemna wanga thil sual kan tia pathian ngai dam na kan dil hian fapa ani nain pathian hne na min soi sak thin ani aron ti a tharau thiang hlim baptisma te kan changa tui baptisma te kan chan nu hian mihring kan la ni thawa khovela kan la chen awangin thil sual kan ti chang te zu in mi chuan a zu in chang no te kha a re mi alawa tiang chuan thil sual kan ti thina kha kan pian thar ma thil sual kan ti thina kha kan pian thar awang khan a re mei lawani tiang chuan mihring te chu kan fam kim thei lawa tluk le din forma kal thin kan ni ati sual chang te bo chiat chang te kan nei fo thin chunga chuan pathian hne na ngai dam Isu hne na kan tong trai ngai dam kan dila Isu chuan ama om tharau a pathian na hne na khan min soi saka min dil sak thina ti chuan pathian hne na ata ngai dam na kan dong thin ani kan thil ti sual te in chira piang thara chan dam tur kan ni to hnuwa setana thlemna wanga thil sual kan tia pathian ngai dam na kan dil hian fapa ani na in pathian hne na min soi sak thin ani kan thil ti sual te in chira pathian hne na kan in puana ngai dam na kan dil hian pa hne na min soipui tu Isu Krista awangin ngai dam na kan chang thin alo ni aro pui hle mai chu Isu pa le mihring te in ka rap palai na aron thona aron soifian alai tak chu ni mase mission aron tir chuang lawa ama kha mihring aron changa a pathian na khan du dan le ruam man da ne ya chu ruam man na chu a fapa ni na mihring aron chana taka fapa ron ni na chu ni a fapa tak tak ani lawa fapa ang ani a chu chuan a pathian na program le a pathian na du dan kha aron zo dik thin ani ti chuan chu a fapa ni na chuan ama om tharau a thu nei zok kha ama om reng thawani a thu nei zok ani a pathian na tharau ani wangin chuta chuan min badil sak thina ngai dam te min badil sak thina ti chuan ama om ama thu nei ber a pathian na khan min lo ngai dam thina ni ti chuan mihringa ron chan chan a to ber na chuan pui thiam na min tho sak turin
pui thiam na Melkisedeka nena te khin ania Isua hi in thoi na hlan tu pui thiam aron in te khina Isua hi tin a in thoi na lo chang tu a in thoi na lo pom sak tu a tong trai na lo chang tu pathian ani boka a in thoi tu an pui thiam ni na ani tel boka ni tu chu Hebrai bung ni cha som pasari tanga som paria ta chuan chu ti chuan mi te tan sual thu pa choina siam sak turin pathian lam thila te chuan pui thiam lal ber mi leina theile rin om tak ani theinan eng ki ma u nau te anga lo om chu atul reng ani ama nge chu thlem na tokin alo tur to awangin thlem na tok te chu atran pui thei ani Isua ngai po khan thlem na alo tok ve a baptisma chan zo khan thalera akala ni somli le jan somli setana thlem om turin tharau lam training turin avalut ve ni chu wang chuan khang thlem na zong zong kha alo hne a alo tuar zo to a chu wangin mihring te min hre thiam em a thlem na tok tur kan ni na hi pathian hen min hriat sak veka chu mi wang chuan chu thlem na laka kan him theinan te thlem na kan tor chhuah theina tur ta na tle thlem na kan hne theina tur ta na te pathian hin min tran pui a in tiama Isua hian min hne sak thina ni pathian mihringa lo channa fapa ani na na tho poimo tak chu mihring te sual thu pha choina min siam sak tura pui thiam ani na choni mihring te a bo chiat na kan sual na pathian ngai dam na kan chan theina na thu pha choina min siam sak tu ani bokani helai tong tai na chang tu pathian hena min soi sak tu tin an khan ain hlat lutuk lawani pathian hena kan in thoi na kan va tong tai na kan sual te ngai dam kan va dil na kha in thoi na amin lo pom sakin pathian ama pathian na tharau hena khan min lo dil sak thin ani mihring te angin Isua khan thlem na tokin alo tuar to a chira kan soi tak khan ama ngei poina lo tuar to a thlem na kha thlem na wanga suala kan thluk thin na chu leinan na in min tran pui thei ta ani chu kan tan pui thiam lal ber ani in biak buk ko ta sak lo puanzar kaltlangin mun thiang lim bera zona ma thi chen chu kan tan alo hlan ta ani chu Isua thi na kha ani Isua thi na kha kan sual thu pha choina entir na ni a thuthlung thuya chuan beram an tala ti chuan pui thiam lal berin beram thi sen chu puanzar kaltlangin mun thiang lim bera beram thi sen chu awa the thina tiang chuan chumi ang chuan ama pathian chu lali suak kha mihring aron changin beram no aron entira ti chuan cross an khen be na khan beram no an hlan tur an tal athisen manga punthiang himan ba the kha a entira Isua kha thisen chuakin kan ta na nun na alo hlan ta a ti chuan lali suak Krista in hlan na awang chuan pa hnen thlen theina kan lo nei ve ta ni ti chuan helai kan zir chhuat tur pakhat chu Isua kha kan palai saka pathian hi kha kan palai saka ani a tin a palai hna thok turin ama lema aron in siam dang lama mihring te angin lo pianga mihring te le pathian in kara palai hna aron thoka ti chuan pathian hena min soi sak tu ani boka pui thiam na min tho sak tu ani boka tin chu mi mai pia lama chuan beram no anga valhlana ani bokani ni na ron nga hle mai ti chuan pathian ni lal thut pha thuin ro pui takin wana omreng ta sela mihring te tan chandam na om theilo ani mihring te anga lo oma fapa ani na an tho te awangin chandam kan lo ni ve thei ta ni pathian hilal thu thleng akhan thu reng ringot sela mihring te kan boral vek don ti na ni a pathian ro puizia heta atira kan soyang khan pathian in leile wana siama universe zau tak mai asiama universe zau zia chu atop le atop kaltur hian eng ai chakin kal don taila kumtluk le ding on tam tak kan kal angaya chu tiang khopa zau chu ni a chu universe chu pathian in asiama universe pathian in asiama ni chuan universe pon lama pathian hi om ti na ni chu universe pon lam chu sa phuin eternal anti hun le kumbi ten ati buai ve phak lo na ram chu ni sa phuina domain anti pathian lal ram pathian ram chin om na chu ni a
ti chuan universe a siama universe zau zia kan soi to a chu universe chungal chuan i galaxy tam tak a awm le a chu galaxy chu atam zong galaxy hi atam em em a makta duai voi thum bel khom man ti a chu tiang vela tam chung galaxy oma chung galaxy tam tak zinga galaxy pakhat te zinga arsi te planet te berte zinga mi khovel lan tia chuan kan pathian hi aron piang ani aril em em ani engwangin nge alo pian kan ti chuan mihring te sualboya kan tlua kan boral tur kha angai ngam tlat lowa kha pathian rau pui le lian em mai kha thil ti thei em mai kha le wana thu nei na zong zong nei tu kha khovel te te mihring te kha min hmangaya kan boral tur ngai ngam lovin chu pathian chuan athil siam mihring te zinga po mi te berdin mun aron changa khovela aron piang ani naro pui em ani chu wang chuan boinia kan zirlai hi apoi mo em a ngun dewin kan lo zirve anga a thome ti chuan chumi me pelama chuan kan soi du le pakhat chu rin san na ring tu te ti meila christian in ti te ngai dana chuan pathian in khovela hmangai em a chu khovela hmangai em a wang chuan a aya a fapa aron tira ti kha a fapa tak tak khovela hmangai em a wangin a fapa tak tak ron tir turin an ngaya ma se mihring dana tanga han ngai tu pon min hmangai wanga ai kal ron tir kha an lu te chiam lo ani min hmangai lu tuk lo ani mai thei ni chief minister hian abial chung angai sak zia alam tina na chuan abial chung kha atlo fo apoimo a abial chung din mun a hriata avakan fo apoimo ani chief minister khan ai kal vatir fo ta sela mipuite an lom te chiam lawang abial te kha tin tunlai dana sarkar dana po zirtir tu ai kal anin tir thina chu pa chu sarkarin a phal to lawani chu tiang vel chu ni wangin ai kal in tir hi apoi a lu te chiam lawani pathian pon khovel hmangai ni chuan ngatinge ama lo kal mai lo ti kha an rin dana tang khan zona om thei ta ni ma se ke ni rin dana tang chuan pathian khan khovel hmangai em a ti chuan ama le ma in titlomin mihring te angaron in siamin bbk hla phei chuan arau puina le amoina zong zong a sor kanga aron tia a in sor kang veka mihring te zinga po ate berdin mun aron changa mihring te angin a lo pianga israel te phei chuan lal thla te tanga lo piang turin an bai seya ma se anrin lo dawin mite berdin mun aron changa israel te khan an thra thiam lawa an mu thiam lo reng ani tu chu keini chuan thudik kan hria pentecost ko ran chuan thudik kan hmuwa kan rin dana tang chuan an lu em ani pathian ro pui thil ti theina zong zong nei tu universe zau tak siam tu kha khovela mite berang na lo pianga bible chui zau tu te phei chuan isua kha isua pa kha mystery ani lo carpenter ani lo an ti a chan chu bible original atang hian an let dik lo ban tia isua kha mystery fapa mai nei lawa joseph kha atul tul thok thin mi hnuaya adu chuan ek pai po in hlo thin adu chuan bol hlo thian pai po in hlo mai thin ang chi ani tin anon soya chu bible ma sabera in je dan ni nan nga ya chu tiang chu alo ni phei chuan isua hi apa zuin na thok ve thin ani ronga bol ma khan chu lo ni ta se isua hi awan tlom te lul em ti hi ka ngai to thina min hmangai na wanga mihring te beranga ron piana ron pek na hi aro pui em ani chu wangin voinia pathian mihring alo chanchan kan zira suala kan boral mai tur ngai ngam lovin min chandam turin khovela aron piang mai ni lawa annun da hiya la hlana athi sen achuaka kan ta na chandam na min buat se saka voinia chandam na kan lo chan ve thei pha ani chu wangin kan pathian tho hi aro pui em ani ti kha voinia zir suak tai la thome ti chuan kan zir suate hi kan chiarange pathian mihringa lo chanchan ber chu
chan dam na hna thok turin ani panina Isu Krista khowela local khan pathian nina le mihring nina anei kop Isu a chau lo chu tlan na hna thok turin tling zo anom lo beram no mel hem lo ani palina chuan sual nei lo Isu a chau lo chu mihring te tan palai na thok te nom lo tin a to bera pathian hi vana ro pui takin omreng ta se nang le ke hian chandam na kan chang ve thei lawang ti kha voinia kan zir chhuah te ni pathian mihring a lo chan chan ti kan zira kan thinlung ari reng se ka du hle mai le kan zir lai kan zir tak te pan kan za ta na man min som sak theu ro se amen